sang hlei tum kong bunga na tum khat chu lian vunga chuan ama khuwa nge ya po om thei lovin mi khuwa khuwa in hun ati nga ka a khuwa nei le le tura hun tha nga top remote mai chu a han ngai to a thinarim thar maya chuta hrat chuan nen chuan tite mani khuwa midangin an lua lai ngoi renga lo thliringot mai zong ka do theina hian atlin ta lo mai nakin hunata na an lo kim ket ru deuh na turin zahuma I han ti thai te ang ti in rol rala chet puya asoma hrat chunga la chuan ka thil nuam ti berani ang chu ani na taka chuan za chunga kha ka bel takna a lo theilo wanga bel lik kani ka mel malian ber pakhat aniru rengania ti in a chak thu chu a soi ve ngala ti chuan an lal hne na kalin zahumati thai tura chua atum thu chu a han rila lalpa chuan chuti anga indi don ni ro ro chuan mi somrual tal ni ula in hlotlin a chiang de uzok ome ti in midang hruai tel ve tur chuan thu alo rona lian vunga po chuan lal thu anga mi somrual zet han chhuwa chu a poiti lova ti chuan amirin zong tak tak big somin zahumati thai tur chuan an chuak ta chutia lian vunga le a hote zahumati thai tura chuak chuan molpui khodai an thlen chuan mun biru de ulaya pugrem chang de umaya hian omhun an han khuara chu pu ka khothim nga ka an thudar tar hlom lai chuan lian vunga chuan mol kilometer ho chau kan bi tuma thiang don ania a chan chu ka kho hlui ani zan thima chuan tu tenge an ni hriat a har don awangin kami te kuta kut kan thlak pal a hlo ome mol kil mi tha te zinga ero chutiang chu an nom don lo wangin an ni chu kan bi tumang a han ti zana lo ni are zela zan lai mutui hun lai tak ani chuan lian vunga le a hote chu an che chuak ta sang sanga khuwa chu aral muanga an hriat awangin zahuma po in ral veng tuma ada lova chu wang chuan ol sam takin khuwa chu an lut theya ti chuan thom dim takin lalmual lam chu an pan tham hloma lalmual an thlen chuan lian vunga le hrat chunga ti lo chu pahni te te in kopin mual kil mi tha te zan zung chu an lo chang don ani chuta le lian vungan in pakhat a chan ra ura tang chuan pa pakhat hi aron chuak tange ya mit noi chot chot chung hian bang chak kil zun khum to to chung hian azung ritur tura chuti lai tak chu lian vunga chuan bei ngal thuain aka hup le a hroka zai chu a rual ngala ol samte in thom nei hau lovin chu palu chu ala kot chhualam panin aliam tanal nala lian vungan kot chhua a thlen chuan midang zong chu an lo kim vek to a then chu beidongin an kira a thenero in lu an khai ran thunga chuti lain hrat chunga ero chuan engtin nge ati bik ni don ni lu ni ngot mai a khai bika ti chuan hlotlingin ti takin muang chang lovin an kholam panin an kirle tawang wanga chutia ami terol rala be an han nia au pamin te hial ral kuda thia ami thate mitum bik an nia wang chuan zahuma chu aral tiru ta hle maya chuti anga tu tenge an ni po hriat lo ten an ron be thuta wang chuan a khuaron bitum thei omi chu tu dang mani lovin lian vunga bak ani a ring hau lo mai a chan po a omna khuwa tiarep run tura a pasal thate le ama mi te atir ho po zual ko tur pakhat te po bang lova lo chimi sak vek ani dan te a han ngai tu khen zela phei chuan lian vunga chu atana hlo om chote telani ti a hrithiam thuaya chu wang chuan rol rala ami thate ron thata anulak sak tu te po hi khoilam mi tenge an ni hriat ni lo ma se
lian vunga phubalak na bul in tran chho zel ani chu aring het mia mai ani chuti lain zachonga po in tiarep khuwa apalai tir mi pathum te chuan tiarep khuwa an chua san nuwa khoi hmunma an thleng lo in afa pakianga po thleng lovin an chin hriat turom lovin an re pil mi ani ti alo hriat vele chuan tiarep kholal sangkhuma laka chuan alung oilo hlea a chan po sangkhuma khuwa chu an thleng nge ya abak mundang reng reng an thleng lo ani ti a hriat chuan sangkhuma chuan a tha sak vek ni tura angaya chu wangin sangkhuma laka chuan alung chu a oilo hle maya ni e zachonga hian khwal thu le afapa zahuma mitir te ka tangin amidu le zon mek a thi ma lo nun nuama om tir theilo tu tur lian vunga chu sangkhuma khuwa omani ti le a hliam pui tuar rohlum mai tur chan chuaka enkol dam chho ani ti te chu alo hreto a chutiang ani awang chuan sangkhu man amitir te hne na lian vunga chu lo hlan lova amitir te zok chin hriat lova anom hlawa chuan sangkhuma chuan a thu alo poisa lo hle ani ti chu angai tu a thin rim chu a in so maya sangkhuma laka chuan engtin nge chetalak don ti chu ngai tu a lian vunga tha dan mol mai chu aril ruwa alian em ringot mai ani chuti lain lian vunga po asalman hrat chunga nen chuan unaw ang main an lo in nel to a chan po an ma ni ya hian eng thilemo tak a hriat thiam si lo chhungri la phuar tu om tlat maya hei hian an in hmu tir tang reng khan mak tak main an chhungri la in po ton na siamin lian vungan a tha lo chan bul ber po kha ani a chu enge ani ti ero hriat ani lova thil mak tak zong ani chutia zachonga thin rim in so chuan sangkhuma chu hanrun lengot don sela ahma in engpoina le in hir hona po om lovin molpui khuwa arun ringot to a chutia sangkhuma hanrun le ringot chuan lu seilal dangte thin ati urhlom mayang ti a hlawa chu mai kara sangkhuma la in chile kuang alo nga bok nen lu seilal te thin ati urvai chuan asuk te lal thian te nen po a han ngam chi je zang ani don lo ti chu angai to a chu wang chuan lian vunga amana a tha thei dan tur kong dang fingzok azona tulani ti a hreta a ti chuan upa te zinga a tena thuron pe fing thin ber ani po in arin le thuruk engkim a hril thin poi pa fing tak mai mang china chu a upa dang te hriat lova aru ka lian vunga chung changa kom tumin aina alen chil ta hiala chutia an lalber a in arun leng le a mela thu pui pai mel deuh a phut deuh khui awang chuan mang china chuan anu pui fanau te hne na chuan e khai hei lalpa mevin miron len chil te khiata eng thu le hlai mo arun fun ani nge yang min lo len chu san ri hlom te u atia atir bo diak loma mang china nu pui fanau te an chuare nuwa chuan zachonga chuan hei tunlai chu karil ruwa hian thil dang a om hlei thei hau lo maya kan sal son chepa la chu a hliam pui tuar chung po in kami te zinga atuama in handan be a ron hruai kir chu soilo nunna tam tak in hlovin liam dang e po siam sak lovin triawan kan thak tir dai mai ni a triau thlang lama zukin bo zui chiam la kalu sei pui te pui tok palin min huat ronang ti ka hlau bok sia engtin nge ni ang he ka sal tlan chuak lian vunga hi kan o tan theyanga kamol zola nge hian alu kan tan sak theyang ti konga irem hriat na le fin na zar zo tumaron thok ani e a han ti a mang china chuan chung te chu thil har sa ani donem ni ti in a changa zachonga chuan engtin mo thil har sa ni lo chuan ati dan kong min han dap pui ta che ati a mang china chuan
tharum le ral rel na fing tak mang kher lovin I khuwa nge in chunga nge ama du thlanna ron kal turin iti thei renga lom a han tile tapa chumi han hriat chuan za chonga chu a phurin chutia nuna dang in chan le po ngai lova ol sam taka adu thu nge ya alal in ron pan thei dan tur kongol sam chu inge ya ni ti hrechakin chuti ang thil chu eng ang nge ni ngai chuaya kong thadang a om don chuang em ni I kong hriat chu mi han hril thui te khai ati a ke chu a chet lar boka mang china chuan lian vunga hi mol puilal I tha tak thang hlira fa pamal ani ti kan hreto ani lom ni chutiang ani chuan anu ngei po I fapa zahuma khuwa a mei thai nge ya ti chuan lian vunga nu chu I khuwa hroi chovin lal mitanga siamanga I hun tiam chunga lian vunga aron in pek lo chuan mi pui ma alu tan saka I vo mai dona lom chu thua hriat vele ani yang mi padik tak nia in ngai chuan anu thi chu phal lovin anu aya alu aron da zok nge yang ti in a han soya za chonga chuan e khai ani don tak mo ma ni nu te thi sen chuak tur chu angai ngam hau lawang le alo ti sapa mang china chuan chu tak chuani I hne thei dan kong thaber chu ani yang ma se mani loka zahuma mol kil mi thate zanlaya be an ni a alu po anin hlo nual ti kan hriat kha khata me jang hlap tu ber tur po tunge ani ti mita mu omlo ma se lian vunga bak tu dang ma ani thei don lo chu wangin anu hi aladam ti a hrelo ni nge yang a hriata a hruai bo ma in cheti lak ran angai don ani a han tile a za chonga chu a in ngai tua vunga chuta ole lian vunga hian tinge mo anu hi ngai sakma saka anei lo chu le angoi san ri tlat mai chan hi enge ni yang o a han tile a mang china chuan ama hian lalfa pa ni ti hi ala in thup rianga anu ngai tu ngal thuai du ri lo po ani yange eng tiknia emo chuan akianga ala hroi thuayang ati a za chonga chuan ka hre thiame naktu ka lian vunga nu chu kami ten zo hruai ngal ro se a han ti chara mang china chuan ani izuk hruai tir konga po lal nu alo ni thinangin za takin lal nu chei bolin zuk hruai sela lian vunga po in chanchin alo hriata thin rim na ne na chan chuak tur zonga ron tho ari ruk lo nan za takin iti don nia a han ti le a za chonga chuan ole chutiang chuan ni ro se chet thuyangai don ani chu ti le tho arwala lal in lampanin a chuak zui tanga la lal in a thlen chuan za chonga chuan mang china rem ruat na chu a han ngai tu le nau thawa chik taka angai tu hnu chuan tha ati tol maya ti chuan lian vunga nu zuk hruai tur om ami te zinga chuan angai tu zui ngal boka atuk khuwa alo vara tuk thon ai khama chuan za chonga chuan afa pakhothut molpui lama lian vunga nu zuk hruai tura a thlan chhuwa mi somni rual zet chu alal ina chuan a ko khoma an hne na chuan lian vunga nu chu za takin lal nu alo ni thinangin a zonin in ron zon hodon nia a chunga tu ma in kut hlei in chhuwa turani lawang tong kampo a ador dap zonga che in omani vai chuan in ron thlen ni chu in lua chumni ani ang an ti a ti chuan engemo thil poimo a chale hnu chuan a chhuwa tir ta a le lama lian vunga le hrat chunga te pani chuti anga in koprem le unau ang maya an han khosa chhota zel chu mi then khat mi ti kham tu ani a chan po hrat chunga hian an in beina khan mi pathum lai a tha sak ve hmana wang le ama chau hi an ma ni zinga mi te that thei om chhun ani wangin aruk tak chuan a hel ru le mayanga ani yang pasal thara hrat
ral bei konga mi chung chuang tak chuan lian vunga hi a in ring lo lai thatin a ba ka an khomi te chu a phil ngau ngau mayang ti chu an hlo ruk deuh tlat wang pakhat ani a adang le a chuan an u le nau an thian mi pathum ngot tha saktu chuti anga zalen taka an khuwa a han leng chuan an ril ru alatina deuh thuplama chu chuan lian vunga po aruk taka huatna anei tir pha hlum ani zan khat chu lian vunga chuan nula rim lova asilai le man ruate chei tha a ina om chu thlangin chongji kan anni thian dun khosakna tura ta na sak anin kianga in thara chuan asilai le man rodang chu a chei thamul pola chuti lai chuan hrat chunga po aron lut ve lola ani po in a man ruate chuan chei that an mo to ti in chei thaturin aron pan ve tho hi alo ni a chutia chei tha le man rodang chei tha an buai dun mol lai chuan hrat chunga chuan engwangin nge khami tum khan min tha lova kanun nai zuwa ti in an zota lian vunga chuan ni e amak mut mai khami tuma icheta lai ka mu khan han thi thoi tan chuan ka ui em chepo ani ma na le ti in a changa hrat chunga chuan ke chu ni la ka zu ho don lo che sin han ti le a lian vunga chuan chu wang chu ni yang kan na dam dun ri hi khuain rem atianga kalaka atlom tir ta che ani ange a han ti le a angoi de wanga chumi nu chuan e takana za chunga dai ngul ni reng chung sin ka mel ma ni itile re ubok sia enge mo omzia le ti in za chungan aboi be dan chu riat chak tak hian an sota ra chunga chuan atira chuan za chunga khole tui hi kan ni bik lova kapa hi pasal tha le ra tak mai mi te zaron khopa ming chher hi ani ve a ti chuan za chunga pa hian kan khuwa aron run tum hian kapa chuan thei topin alo be le ta ma se an tam ne ma wangin kapa chu atlom ve ta a chuti lai chuan ke chu no sen chum chiap mai kalani a engma hrerual po kalani lo khatia kan khuwa an ron runa an ron ne ta ka khan kapa chu sala hruai ni in kele kanu nen min hruai tel boka ti chuan kapa liam tuara kal hlei theilo chu za chonga hian a hnunga karon chomange ti in anu fol puya khata chin kha tuma in kapa mel reng an huzui talawa kanu nen za chonga pa sala kan tang chhota a kalo lei kan chawa thingnoi fam rual kalo ni chuan za chonga pa chu athia za chonga hi a aya alal ve ta thunga kalo tlangwal chawa ele barte ka tho chhuwa thei nuwa le ral ka pa ka chhuwa thei ve tak nuwa chuan ralak sum le ka tho chhuwa tangin salat ta chu kan in kan chuaka mani in kan khosa chho ve ta ani tu khat chu kan kho hluya tanga sala an hruai tho pa pakhat hi aron lenga kapa sala an hruaina konga za chonga aron nu fol pui khan za chonga chuan a hliam tur lovin atluhluma ka phuma karon kalsan atina a za chonga khan ipa khapasal thara hrat le mi hoi sen lutuk ani ti a hrerenga chu wangin aron damanga atan le apa tan po aron hlau ompal thei ti in akong kallai chu nunglama tanga bein a thatta ni ti in min hrila chu thu ka hrita tang chuan kapa thattu chu ka mel malian berani a akhua omin khosama ila atan ralbei fu ma ila ka kut zala athi hunrem chang ngakin hun tha kala dap ngarani keima chau chu ni la ka tum chu ka hlen to anga za chonga hian kho enga hmu lo na hi arei to ang ma se kanu aladama kanu in ator telve ka lo ema wangin kala zuari chawani atia chu thua hriat chuan lian vunga chuan anu le paten an hril thin kolram lama apa farnuin pasal nein
a pasal chu pasal tha hoi sen le ro thap em mai khomi te chan tu sa le rala an muan na ber ani thu te ralin an run thu ta wanga salaman an ni tak thu te sala an hruina konga an ma ni run tu lalfa pa in a tha thu an soite chu a hre chuaka chuta inu chu thangmoi ani em ti in an zota hra chunga chuan mak ti zeta phok hra a lian vunga chu ron mel deuh khai pa hian oni ingtin nge chu tiang chu hriat ti in a zot le tangala lian vunga chuan hei wang chia hian ni hi ka hmu tir phata tang che khan ngai na druk tat na chele I che zia mu nom ti ya ra le mel ma ena ka en thei mi alo chan che hi inu chu ka pa farnu ani alom ati tamaya chu thua hriat chuan hrat chunga chuan a silai dot a hol faimol mol lai chu ada makti le lom ru tak box si mela lian vunga chu en pa in chu nge chu ani don chu kanu in nangma zonga karon chwa don hian chunga I mel ma emoi ti hi I u nau pa alo ni reng mai the ania chin in hriat lo na khuwa areita a mol pui lal hi I pu thang hli rakha ani chuan lian vunga hi I u nau pa ani reng don ti na ania tia min cha ni khuwa in zanga ya u nau kan in tha rem ti lovin hun tha min pe ani ti in chung nung zo ka ama tang lo kha alom zia a soi chuak le a heti anga hrat chunga nu in anu tapa than hlira le alal na mun a kho chuan le a in ben bel na po hrelowa a han om hi thilom lo po ani lo a ma chuan an pa hi kolrama lu seilal pakhat zinga mi ni in thang ta ve lo ani a ti chuan thangmoi chuan kolrama chuan pasal nei in kolrama chuan a cham hlen chhota a chuti rualin an pa ber a han thia a thi nu chuan thang hlira chuan khomi te hruain triau thlang lama a thlang tak puita a ti chuan molpui khuwa hi a sat chuaka a thut chhota kha ni a hetia a thlang tlak hi hrat chunga nu chuan lo hre thoi ve bok ma se khoi hmuna nge a oma engtin nge a kho sak chho zela khoya nge alal ti po a hre zui talwani khwal thua ero chuan thang hlira chuan khonwam tak nein bule bala po a in to de hle ani ti chu alo hre ve a ma se an kholal zachongan azurun hi anu tapa khuwa ni le ni lawa ero chian na nei lovin hriat chian tumin a beng chu a chi kwal ve na sa a ma se a chiang thei chuang talwani yanga tinge heti anga ma ni pian pui u nau te chan chin po hrelowa heti ang chen na om thei po kan ti mai theye ni hrat chunga nu hian heti taka anu tra chan chin a hre thui lo mai hi thil mak tak zong ani nge maya chuti rualero chuan du anga zin kho chuaka du na hmuna han thleng zung theile in kalpo zung thei ani lo lai kara tui khur ral po kai lo mai che tap tom tan lek phei chuan chomakal leka nai te kho chan chin po hriat a harin thu dika ni nge ni lo ti po hriat lo khwal thu tang bakin chan chin hriat tur a om ngai si lo chu wangin heti anga anu tapa chan chin a hre zui ta lo lu tu po hi thilom tak ani zok ome chutia aral thuam le man ruat te chei that pa u nawan ni thu te mak tak maya anin chhar chhuwa chhodan te khwanurem ro dan mak anti thu soya anti ti dun mol lai chuan pona tang chuan tang au hian wunga kongmilo honte khai tiaron avin anti ti lai chu aron ti to pa chu vele lian wunga chuan asilai ken lai chu banga tungin kongka chu awa hon thuaya tang au pa in chunga aron lu vele chuan thut mun po rem lovin lalin mu che du tlat mai a han ti a lian wunga chuan eng thu le la anga ni ta ti in azot let ngal thuaya tlang au pa chuan chu zong a hne na izot mai donem ni ang thu man mo thlak tak zong ani mel ngei mai ti in a changa
ti chuan an in zui chuak dun ta nga la lal in an thlenga in chung an han lu chuan lal in chunga mi khwal som rual lai mai an zinga pathum te phei chu an thuam in bel atang renga mi van tlang chunga leng lal khon bol ni om renga moi hi an lo thut trai hloma chung mi ten lian vunga an lo hmu vele chuan mit lalek lo hian an lo mel ron thap loma chu an mit meng an lama furual thup chu lian vunga chuan a hmu mai hau lova ma se enga ma ngai lo hian an ma ni hlat dewa chuan thut mun chu a han rem ve nga la chuta lalpa chuan vunga hei za chunga khuwa tangin palai kan thling le tlat maya an ni hian I hnen a hril tur che thupoimo tak an ron keng ni in anin soya chu wang chuan ka ron ko tir tangot mai che ni hi a han tia lian vunga chuan in ka nei ve a chuta chuan min ron mutura ron kal lovin eng aya lalin pan zok ta hlo ngemo in ni le ti in omze nei deuh tak hian an zot let nga la lalpa chuan an ni hian chuti anga an ti chan chu han soi hlamang miang ti in mi khwal ho chu a han mel kwal dan dana chuta mi khwal zinga an hmui pui pu ber ni om chuan ni e hei za chunga khuwa tanga ron thok kanal za chunga thu le la ron kenga ron kal kan ni a han ti dap dapa angoi deuh det nu chuan o han thian le khara chumi zowa ole kan ron tho chhuat chan le kanal za chunga thu kan ron ken chu hei hian ni e tuna hian zahuma khuwa mei thai pakhat a ma lo lo masa tu annal boral ta thang hliran pui nia an soi dar hiangi chu tuna hian zahuma hnen atangin kanal za chunga chuan alal ina atan tir meka chu nangma nu nia an soi wangin dar hinga chung changa chuan kanal za chungan I hnen a thlen tur thu min ron ken tira chu thu chu thuru kol le lian tham ani wangin lal ina khel chi ani si a I hnen a ron pan masalo chein lal hi kan han thong masa ta ni e a han ti zom le dap dapa chu thu han hriat chuan lian vunga chu asade phata ari ru tak chuan voile khata che thuta an lu hrang nol khopa han sa takhiana pa ma se tuna adin mun chu adin mun che zok ani wangle ral thuam ne na ron be tuma ron thok an ni lo wangin che than tho chu thil moi ani lo ti chu a hria chu ba ka lalpa mit mei a ven a tul em boxi a chuta o ni e in lal za chungan alal ina a mei thai ta tir mek chu kanu nge ani e ti chuan kanu chunga chuan engthu le hlamo aron ken tir cheu a han ti le zui nga la chu pa bok chuan tuna hian mitang sakli ani lovin thile damkara aleng me kani ti in lian vunga chu adoi kwal masale zeta chumi nuwa ni e kanal chuan lulul chua lova a hne na in pe ani chuan inu chu himle dam taka chua a khuwa a thlen le na tura po ama ke kal lovin tlangwal hovin a zonin an zon thleng thakang chu mai ni lovin ani mol puilal nu lo ni to chu thataka chom dol zui zel a tiam boka ma se chu nangma hi that taka a hne na in peka a komo bol zong le suwa rong bol zonga iko saklo chawin ani ang chu tiang ni lova a komo bol zong le fin kherek chua kong dang I hoya ni ero chuan inu chunga zang ina lan tir lovin dim doi na tel hau lovin a chunga tor na satlia lo le hreom na mai lo a thlen tiranga a chunga thil thleng chu ngai tu thiam phak ba karap thla ka ni ang a han ti a chu thu han hriat le zela phei chuan lian vunga chu a thinarin tak zet to in alaka chiat na zonga chiata thuk ber mai duwa zui ngat tu za chonga le ami te la kha chuan a thin rim na hri khlak a chak et maya ma se tuna chung akyang hnai om za chonga palai te chunga chuan a thin rim na han thri thadon sela anu chuan a thi phangei don ti a hre box si
a chan chu chawin thinglu bula zong dan be an soyang hlo ani ti chu a hai ho si lo chuta aril ru in sual boilu tuka wanga room deuh ngat pa hian laina ti hriat taka lo mel reng tu lalpa sang khuma lam chu a han hoya chuat lam a bi le zok pa chuan chutiang taka dan kol o kani taka chuan in lal za chonga thuang chuan ni ro se a hne na chuan ka in pe ange a han ti sapa lalpa sang khuma chuan chutia lian vungan han tal chhuana tur kong engma nei lova za chonga hne na a in pe mai tur angai tu a za chonga chuan ami tilaka phuba alak nan le ama a in ti ro puina turin lian vunga laka chuan za angai don hau lo ni ti chu a hria alo mu rual rualin alo that nga lemo chutiang ni lovin mi puite ta na mu nom chuana ni pa foma en nomata na ti lum chu ati ngei tur ani ti a hria chu wang chuan lian vunga chu hum hram chu tumin pute u in lal chuan ami man chu tlan na sumte phut jok sela chuti anga ati ani nga chuan a phut ang za za chu keiman pe in kadaro le hlut ber thleng po in ka phal nge yang alo ti a ma se za chonga palai pakhat chuan thile darte sial le ro hludang tam tak ni lovin ami tang tlan na tan chuan lian vuang nge hi ani adu ni abak thil dang reng reng ama buk zo tur a om love ti in alo chang zui ngal thuaya chuta zet chuan lalpa sang khuma chuan lian vunga chu engti kong ma in a hum thei don lo ti hria in beidong takin chuat chu abi ngar maya chuta lian vunga chuan ole chuti taka inlal zachonga chuan kalua duani chuan inlal ena pek turin kalu chu ka han pho ani ang chu ti in chung zachonga palai te chu amel kwal dan dana adik tak chuan anuin anunna achan phana tur ni lo sela chuan lal in chunga chuan thisen han luan tir chu achak et mai ani chuta le zachonga palai te zinga akhai pa ber chuan chuti anga kanlal thu izoma inu nun chan tura a hne na in pe don ani chuan zan in la la hian kan kholam pana kan chuale ngal mai angai don ani ti le lian vunga chu hrui fei de umaya nung khir chu arwala ti chuan eng thu dang ma soi zui to lovin sal kaya ka in lian vunga chu an kholam panin an kalpui tawang hofanga thui tak an kal hnu chuan mun pakhat zin vei vak then khat tena ria bu ka ta na an man thin buk lian tak pakhat omna hi an thlenga ta chuan an zinga ho tu chan chang ber khwal nga ka chuan e khai tlaiwa traka han kal tur chuan kalo upadeu ta ani ange katin don ho lo mai helai hmuna hian zan riak mai la naktuk lama muang changin kan kal le don nia an ti a ti chuan churia buka chuan anin ngata mutsai an rel zui ta ngala an mutlan chuan an zinga pani chuan lian vunga chu an veng rurenga mutpo mu hil vengam lovin an silai le chemte chu mangmai thei turin anin ring dun rana a chan po lian vunga chu amma atlan chuana po ama bit tuma nei tua piang an tamemo an tlememo a that fai phiar zel kha ri si a chu wangin tuna po hian kho chunga om lovin ngot nuaya tuma chanchin ron hre hnai vai thei an om lova lian vunga hian chet alaka avane siama anni ho chu atuk zal vek mai chuan anu chan chuak turin kongdangin ma ala anga an lalin atum angin thil a thleng lo pal theya chu hlavin lian vunga chuan chet alak don vai chuan ka hlum nga la arwang chu hon mai an ril ru kani ma se an rin lo takin lian vunga chuan anu hmangai ema wangin anu himdam taka a om ti a hriat ma chuan zachonga le ami te laka chuan chet la ka ngongol chhuat chu atum ho lo a chan chu
anuin zachonga kut mor thempo atur chu aphal tlat lawani chutia lian vungan zachonga palai te thu oi taka a han zui mai chu hrat chungan alo hriata azui chan le anu nun na chan na atana ti ani thu a han hriat le zela phei chuan lian vunga chu alainat emaya chumi pia zachonga kuta a ngong do in anu nungdama om nan ama nun na in anu nun na chu a thleng don ti a han ngai to phei chuan anu ama ngai na thuk tak mai chu a za sak emaya ti chuan chuti maya ol sam le rang chuan a u nau pa chu zachonga kuta thi tir atum ta ho lo maya atu khuwa avar vele in siam hal suk sokin amaral thuam le lian vungaral thuam thal le afang chen chuan akenga zachonga kholam chu apan ve ta ngal wanga heti lai hian zachonga hian hrat chunga hi aladam ti reng a hreto lova ahma a zahuma khuwa tanga lian vunga man tura an tho chhuwa tuma lambun an ni khan adam kho chuak bik lovin ral kuta athi ve ta an ngaya a chanchin reng an ngai tua zui to lawani ti chuan le zachonga mitir te chuan khuwa an han lu chuan an zinga hnung khir chunga tlangwal lian thil thol bel sarvia mai le ke che zang hai mai nung khir chunga an ron kai chuan mi te mit chu ala in an lo mudu hlom hle maya chung zinga chuan zachongan mualpui khuwa arun tuma an salman zinga mi in sualna an pasal tha pathum te thata tan chuak zui ta kha ani ti lo la hria po an om noka chung ho ama lo hria te chuan hetiang tlangwal mel tha le pian thiam huaisen le malam hun eng tak nei hi engwanga annal chuan zuya ami te a chan fe to nuwa po tha zalen tamai lo nge ani ti in lian vunga an ron man kir chu lo thon ruk na nei in chuti tak maya khuai na hual ala ka china thlen sak atum po le achunga atlak le zok zel ziate chu an ngai to a tuna thil tia po hian anlal chuan chung nung zok din mun a chel zo ring lovin mak tak main an lo mu vele chuan lian vunga chu an tran ru deuh thup hloma nakin dewa chuan zachonga mitir te chuan lalin chu an thlenga lian vunga nung khir chunga lal ina an ron kai lut alo mu chuan zachonga chuan che hei tuna chuan van na poin wal theilo chin anei thin ti chianna tan kami du chu inon hruai ho ta mo khoi nge ka pasal tha le kami te tam tak min tha sak tu pasal tha hoi sen chu ka zu thlum thaber mai hian aha kalodom sakange ti in tel le deu tak mai hian alo chon ngal wara chumi zo chuan lian vunga ma chuan zu chu aron chop saka lian vunga chhol hal ve deuh chuan zu chu sekino khat a han khiat pap nu chuan khoya nge kanu chua om ikut mor po a ilo khoya ni vai chuan ilal in chunga hian ithi sen kha ka dot sak don che ni a han ti cheu maya chutia amitang ina launa le zamna eng ma nei lova a han tong khom cher mai chu zachonga chuan mak ati in huai sen ati em maya thinrima han lak po tumlem lovin lalri ru nget tak wani thuwa ding nget tlat thin kania chu wangin inu po bu changrum le satin renga hrain adu anga omtir phalin zalen takin katan ti re ti chuan inu nun na chu inun na thleng tur chuan emni irun tho a han ti dam thuama ani na taka chuan lian vungan anua mangai na wanga anun arun thak chu arin mi alo thil ania wangle tran lo kho in amitir te chu alo bayanga an zinga tu te emo hi alo tha sak aring ri ru hle a ma se chuti ang ni lova himdam taka an ron kir le te lian vungala naupang fel ang maya thu oi taka aron kalve mai te chu oi har ati zok hial ani an ha adam tlang to ang mo tia chuan lalpa zachonga chuan atang veng tu te hne na chuan
hei le lian vunga le anu chu han in mu tir te ukhai tun hi nu le fa an in mun nun ber tur ani dona wangin andu ang thun nung in chana hunte han nei tir te po a tha e ti in lian vunga nu chu lal in a ron hruai turin thu a han pe a lian vunga nu in lal in a ron lua lian vunga a han mu chuan a hnukul chu a in sum zo lova a trapin amit tui a luang zoi maya lian vunga kiang a ron thlen don haya phei chuan a fa padam lai mel a mu nun ber hun chuan a lunga ti che zualin a in sum zo lo chu a trap hom maya chuta za chonga chuan elsen deuh taka nui so deuh hak pa hian ti te u nu fa hun nung hi zalen takin I man tir tiang u ti le pona chua a ruala a hnunga midang te po in an zui chuak ve ngal vek boka chutia lalin chunga om zong an chua re vek nuwa chuan lian vunga nu chuan ka fa pa enga nge capital repo dam to lo tur aya thi tura helai run pan tak mai le iron lan lova nangma in hum hima inun I hum himna turin mi ron tira ron kal lo tur che ron cha kadua ma se tuma ron tir mai tur ka resilo awahan poi tak em capital nun na ai chuan inun na hi a hluin ipa khuwa la leta I khuwa nge ya ro rel tura I dam hi a trul tak to zeta sin ma se tuna zong atlai zo to si ti in a trap zoi maya lian vunga chuan kanu khatin mei che chak lo te angin omma ta che hei hi khuwa nun kantan arem ruat dan ani a ipom thiam angai ani tuna hian kapa farnuwa fa hrat chunga sangkhuma khuwa kan ina a ommeka chu khuwa I thlen vele arukin I changa ani chu ka aya lala ilo siam don nia ani kha ke ain afinga lalni po atlin zokang tin anu po he khuwa hian a oma ani po chu engtinemo zon chuadan ilo tapanga in lo kho sa ho don nia ti in an nema hetia lian vungan ati chan chu tun tuma hi chuan zachonga laka tang hian anuwa wangin tal chuangai na a omlo ti angai tu thiama anu nun na chu anun na aya angai hlut zoka wangin engkim chu ani na anga hoisen takama chon chu atum top mai ani chutia engemo an soilai chuan zachonga bok chu ron lutin khale in hun nung man hun chu atop to e aron ti lut langa a o chu azang khain ne tu le chung nung zok o hi apuvia maya chu vele lian vunga chuan kanu nang chu himdam takin khuwa zulut photla abak chu khuwa in aron rel fel vek mayang idama I himmasak phot kaduani ke chu eng po to kila ka ngai tu om lawani ti ilo hredon nia ati sapa ti chuan lian vunga nu chuan a thut mun chu tho sanin atana mun lam chu apan le ta a chutia anu kal chhuah nu chuan lian vunga chuan kanu khan himdam takin khuwa hi a chhuah san nge ani ti hriat kadu an ti a zachonga chuan chu zong I hrenge yang ti le pona ami te ko chu an ruala an ron lu nu chuan he kamitang hi atnung khirna hi hei aya khit le na zok hian phual thaula akeya kol bun tir bokin anu in khuwa a chhuah san lai chu mu tirin kot chhuah thlengin zuk thla puyang cheu atia chu vele lal thuang chuan ti in lian vunga chu kolbun tirin an khotlang wal hovin mualpui kholam pana anu an zon chu kot chhuah thleng an thla puya kot chhuah tanga an kal liam a thlir thei chung chu thlir tirin an liam nu chuan lal in lampanin lian vunga chu an kai le ta a lal in an thlen chuan chonu her ani to a lalpa zachonga chuan zan lama muala che tur thing chu thalai ho a chek vum tir nuka chumi zo chuan tlang au tirin mipui zong zan ria ei khama
lalmuala chuak khom tur atile a ralu lom ngal tura in buat sai vek tura ni ti chu veng tina a autir ngala zanri ei kham alo ni a zanri ei kham ma sa piang chu lian vunga chunga annalin athil ti tur mu chakin anron kal tup tupa karlova lalmual chu mipuin an khat ngal thuaya mualaya chuan meipui an chepeng lu mai boka chutia mipui engthil nge run thleng don tia lo ngai chang tu te chuan an thil nga chu an ngak hrel to ti soya avin khoya nge kan mel ma pa chu aluin vala har ve ti in an lo au hul loma a thenero in chhun lama lian vunga mel an mu khan chuti maya khuwa in anuna hlo tir mai a phal ring lovin hol him tu nein thina laka tangin azalen le thei an ring tlata chumi pia a mel poisoi lo tak kha thina ne na in hnai thei ri in an ring lova annal chuan ti sualian tak anein an ring deuh tlata thil thlen dan chu engtin emot taka handang lam ani an ring rut tlat lomani chuti anga mipui ji hut kara chuan lal in atangin tlangwal sekle santra em mai pani hian lian vunga chu nung khir chungin anron kai chuaka an hnunga lal chuan chemsei ke thaver vor zet mai nen aron zui chuak boka ti chuan chung tlangwal pani te chuan lian vunga chu meipui chhena kianga alutan na tura an siam nam chu an panpui hnak hnaka chuta chuan lian vunga chu akeya kul an bun tir to lova lian vunga po in ngoi rengin tran han kho po tum lovin athina hmun tur lam chu thu oi takin apan phei zela nakina chuan lutan na tura an siam hmun an thlen chuan lalpa chu akianga do sana chuan a han ding kanga mipui lam hoi chuan a han ding wanga kami te u zanina hian nangma ni u naule in pa te tha saka lusuna siam tu cheu in mel ma hi nangni phubalak nan kati hlum don ani a han ti chu mipui chu an lo ri hul hloma chuta mipui ri hul chu a han hui to pa zan in hian kan hun danga kan ti ngai lo ang takin zan khuwa in ralu kan lamanga tlaiwa thakin kan mel malaka phubalak hun hi kan mang don ani a han ti le a mipui chu an lo ho le lu loma chuta le lian vunga chu alutan na do sana chuan a ngong an han do tir taran maya chuti lai chuan lian vunga chuan kanu him takin yom ti ka hria chu kadu berni in mia zonga athu ti ma ding het tlachi kania wangin hetiang hian kati alo tulta ani min ngai dam don nia a han ti sapa alu an tan hun makin amit a ching siara nakina chuan lalpa za chonga chuan apasal thate zinga ta hruinga per tur chu kovin a chem sei hriam zet mai chu a han pe a chumi zo chuan voile khata a ngong hi chok zok la alulum thla chuan a ngonga ti sen ron chit chuak hi relo te amu manwai thania ti in lian vunga chu diriam tak hian a han nui zoya ti chuan chu pa chuan a chem chu lian vunga ngonga sa turin a han lek kang chowa thel hau lova sa tuma avai thak don lai tak chuan thalfang hi aron thlok fuwa maya lian vunga ngonga sa tum tu kola chuan ron thil tlang zokin akut le chemfong chu akil kopa aburur maya chumi zom zat chuan lalmol tlak lam sira trangbok chuan silai ron puak le in lian vunga kianga pakhat chu a ek thota leya chuan atlu thlora athi zui ngala chu vele mipuite chu silai mu andong ang ti hlawin lalmol atang chuan in lampanin an tlanta hul hloma chutia mipuyan phili buai noi lai chuan lian vunga chuan ka thi hi khuaina la phal hau lo ni hi ti le lutan na hmuna a ngong duwa kun ran lai chu ronding chuakin alu chuan akianga mi tlangwal sik thadeu mai chu
a oma a tau sak chora chu pa na til tuk chu a hlom noka chumi zo chuan a pia dewa lalpa zat chunga angai na hrelo ham hai lo ding ngoi reng mai lam panin chak teuh hian a tlan phaya a khabe kuala tak mai chuan a chi pin a han tau dak heng mai ale zat chunga chu a thlut thlora chu anak nema a han chui zui sak le ok maya chu zet zong za chonga chuan tor har atinga ngani ang azal noka ni khwa a hrelo zui ta ngala chuti lai chuan vunga isa him na ngai tu pasaro helama ti in a hnung lama tang chuan a o hret than deuh mai hian aron aw ri a hria chu lam chu a han hoi chuan meipui che enga hrat chungan za chonga mi te a matiama alo tuk thong ho lai chu awa muwa chu vele min phat san kha karing lo reng ani ti sap chungin hrat chunga lam chu panin atan phei thuaya chuti lai chuan za chonga mi te chuan an ham hai luata lian vunga chu tuma in an ngai sak hau lova an tlan pel vel mai hloma lian vungan hrat chunga hnen awa thlen chuan hrat chunga chuan an hnung an khirna chu alo zai cha sak thoya ti chuan chulai hmuna za chonga mi te be chhun zom chu an chana chedu don ti hria in arang theyang berin mol sir lampanin an tlan chedon zui takala chutia rang taka an pilbole tak nu chuan za chonga mi te tal boi noi po kha anin thing har hlom to a an ral thuam te la in lal in an pan khom hal sap sapa chuti lai chuan lalpa ber za chonga ero lian vungan kut a thlak na lama khan alo la sil ong hle a ami ten asahim na tura arang lama lal in an zon wa an mudan ang chuan alo la oma thopo alo tho chuak pe mai ri lawa a thotoi troi mai ani nakin dewa chuan za chonga silong po chu aron tho har chho vele to in chuti te thuta rin lo taka lian vunga akuta tanga a han tal chuak le chu a thinarimin tunge lian vungaron chantu kha ti in ami te hne na chuan a han zot vin hal lura then khat chuan tunge ani an hriat lo thule mi pakhat chawani thu in an chang hloma chuti la in then khat chuan mi pakhat chawani thule a pian ken le chevela tang chuan hrat chunga a an thu chu an soi ve sap poka ma se za chonga chuan hrat chunga te zong lian vunga tha chak ber zinga mi lian vunga mel ma lian ber le ama zonga chuaka thi ve ta kha ani ti in hrat chunga chu ani lo ti in ami te chu mit vaya le engma chinga changpo hrelowa apua thok le khata a hlim na ber le lung oi na ber tur lian vunga a han ti chuak le ringot mai thin rim chu a in so a vin lur mai boka nakina chuan a han in ngai tu hara a pasal thade chu a ko khom tir ngal thuaya chuti lai chuan lian vunga le hrat chunga te pani ero ngot noya lo lut to in hrat chungan lian vunga ral thuam aron ken sak ada na mun chu an thlenga lian vunga chuan asilai le aral thuam ho chu a han en fel zunga chumi pa chuan thalka ilo thiam nge mai ke hi chu ni la ikana takhan ka fu the ho lawang ti in a han fak zawa hrat chunga chuan thalte ilo kol ve renga a manna omta kin ti in karon lek chuak ve ngota karin ai takin ka kap dik dai mai ti in chuang lo takin a chang le ta chutia anral thuam an chei thata engpo thengsila pa chon thei tura anin rin huwa chuan lian vunga chuan chunga meipui enga khan i mel muwa nangma lo hreman che an om nok to na chu wangin hilai hmuna tanga kan sahim na zon masak a in inu sahim na kan ngai tu apoimo masak angai don ani chuti lo zong helal zat chonga khongai na po nei lo hian inu chunga thisen a chhuat ti hre don hawin karing lo inu chu a himna tur kong kan zon sak masak ber angai ani anti a hrat chunga chuan
ni don takmo kanu chu keiman kan hruayange atia lian funga chuan chu tiang ngota nangma chawei kalzong ahim ha ulawang tuna chuan pahnih kan ni to a kan in veng ton theidona kan pahnih in inu han hruai zawk te ang chumi zo lama kan ti le tur chu ata chopin arun in hring mayang ti in ama a hrat chunga kal chu a khapa ti chuan mun him le ral muang nia an ngai lam atangin kho chung lu chutumin anin zui ta a hrat chunga hi za chunga khuwa ate te tanga kho sa aselian chho ani pia lama ate lai tang renga mi har le ram wa chal kha ani boka hetiang lai ram za chunga khodai le a che vel ram hrim hrim mi chu ama aya bel ne hi an lawang ti khop ni in ama phei chuan mit tuam chung po in za chunga khuwa hi khoilai muna tang po in kalu theyang ti khopin a bel ne a re chiang em mai ani chuti anga ne wang chuan za chunga mi ten an kalmi lo na tur khan tha em si omru chek chuk chu a bel ne ema zan thima po chuan adu na a chuak zung maya kho chunga mi puiral khel thom lari nak po chu ala re fel lovin kho chung mi tam jok chuan lian vunga chan turin ral an ron thokanga an khuwa chu run tumin an ron thok lok ma sa lok ni ya an nga ya lau le khur chungin in chunga an tom thap lama lal in lama ve thung chuan lalpa za chonga chuan atwala apasal tha te chu a ko khomeka lian vunga le ama ron chan tu chu thuyan tlan ma nge thata an lu ron khai ho nge turin a cha sau lama chuti lai chuan khon bol upa pakat chuan lalpa lian vunga ron chan tu kha mi then khat chuan mei enga a mel an mu chiang man viau ani oma an soidan chuan ipasal thate zinga I chuan ber mai bakhat hrat chunga kha ani ome ti in arun hrila chu thua hriat chuan za chonga chuan a engwang chuan nge mo lian vunga huale alu hon min tiam tu ngei khan tuna ron chan chuang ngotang ni lian vunga hian alu doi a zo to chu ani photang mo atia a chek tlaka chutia hrat chunga ani chuan an in lama zukkalin anu kharon man choula afa pathil sual ti hian engang chia poi nge to ti kalo zir ti range ti in tangwal then khat chu hrat chunga te ina chuan atir zui ta hala nakin dewa chuan za chunga tlangwal ti te chu an ron let le a ma se tuma ron hruai nei lovin kutruakin an ron kir le hloma chumi alo mu chuan za chonga chuan kha enga tinge kutruaka in ron kir le mai khoya nge hrat chunga nu chu alo ti a tlangwal te chuan lalpa hrat chunga te ina chuan tuma an lova hrat chunga nu thul po lo ti in an changa za chonga chuan chuti ani chuan lian vunga ron than tu chu hrat chunga nge ani chu ole tuna chuan an mi pathum chuan khoima an thlen man lo nan kan zui nga tur ani ang tin kan thenom khuwa mi in tirin an nalte hne na an khuwa tu mi khwalma lo lom lo tur le mi khwal ron thlenga piang chu lo mana kan hne na ron hruai turin thu thon nga bukang cheu adot le a chuan an pasal tha ra hrat bik te zinga mi kan hne na ron tirin ka mel ma te min bei pui turin raldo turin ronin ring hal boko se a han tile a ti chuan a zan la in mi anin tir chuak ta hala chuti lai chuan lian vunga le hrat chunga te nu fa chuan kongru pa ngai zo in ala theyang ber thlen tumin khothlang lam chu an lo pan ve wang hloma an thil ti zia la chu engma an hril fia mai ri lo wangin hrat chunga nu la chuan bangbo takin azui ve lok boka chuti rualin thito ria ka angai afa pa a han hule chu alomin ahlime ema chumi pia a mel ma le tha atumber ral deuh turin an ron kal mek a lian vunga
lian vunga ne na in koprem taka an lo om dun dai mai ro a chan a hrethiam lo hle thung pa se thu han in zot fia don sela hun omri lo wangin a thil hriat chak em chu hriat hun tur ngakin akal ve mop mop ringot mai ani tarkal puya kara thul phur le ngal chu an sot lo kher maya chu wang chuan relo te a zachonga mi te chuan anon phak thoyang ti hria in lian vunga chuan chung an ma ni ron tu te chuan an ron nan mai lo nan ti in ama chuan lo chana lo hno le dan angai to a chumi chunga hrat chungan anu chu mun himlam alo hruai thlen man dan tur chu ngai tua tulin a hreta a ti chuan an kal lai chu ding lok turin a han ti a an dina an chol dat nu chuan heti hian iti te ang heti ang ringutak kan kal chuan reilo te a zachonga mi te hian minon phang nge anga inu hi in veng thei ani ve don si lova keima ania wangin ral ku tuarin aral laka kan chan pal lawang ti te po a hlo oma chu wang chuan nangin ti hian mong changin lo zu chom thala mun him chin i thlen pui huna ta chuan i hnu chi anga min ron zom le mai don nia chuti lo zong silai dot in tam hlei lutuka chuan alek lor tlem tan in hliam pal a ul zok dai sia a han tia hrat chunga chuan lian vunga thu soi om zia chu hrethiamin anu chu mun him le ral mong thei lai thleng tur chuan a chom zui ta nga la lian vunga ero chuan zachonga pasal tha an ma ni ron zui tu te lo dan cha lo nur le tumin mun rem lai chu a lo tapa adu anga mun rem chang a mu nu chuan a mei cher chu ti hlumin konga tanga lavak lava thingzung thlar phena chuan a lo chang tarana chuta thut pa chuan tuna chuan a pa anga hliam nei kan to lo boka zuam zakin kalo ma chon thei to ang ti in alo in pet ruk sau sawa nakina chuan arin ange in ral khat la hladep taka chuan mi som rol vel tur hi mei cherkengin anon eng sep sep loma an mei enga tang chuan anon chak hle ni ti a hretheya chu wang chuan arem ruat na chu fu in ati swalo ani ti chu a hrethiam hal mai chuta chin reilo te a chuan an thompo a hrephak zui le ta zela chu vele a thal le a silai chu mangmai thei turin a in ring pan pa na reilo te a chuan an ron hnai to in an mei cher eng po in a om na lai chu a ron chun phak to a chu vele a om na hmuna tang chuan dak chuakin phim khulem lo taka maron hruai tu chu a thal chuan a han tin wanga adu to ka uluka atin hu chuan a thal chu a han thla ta le an ma hruai tu ira tak mai chuan a bur chata a ribor bora leya chuan tuin a thi zui ngala chu vele a hnung zui tu te chuan thal chu khoi tanga ron kal nge ani ti in an rin om lai chu an pong ka dur ringot poka chutia mule malpo nei lova silayan ka vel mai lai chuan lian vunga chuan uluk zet hian a thal chuan a han tin le wanga an zinga pakhat oma tak chuan a ka bu le tawo maya a ka na lai chu a fu in alung zona tak a ka fu a ham chu a honga a thi zui vele ngala chu ta po chuan thal chu khoima tanga local nge ani ti chu an hre theilova an silai chuan an du na lai an rin ka le dur hloma an silai ka pu zat a chiar zela a to pa chuan an silai muthun sa chu an kap ruak vek to ti a hria chu vele a thal chuan pakhat chu a han kap le thoya chumi zom zat chuan a silai chuan pakhat a han kap zui le nga zata chu vele lian vunga lo chan na lam chu hria in silai ron pu na lam chu an ron thlir chho thapa chutia an ron hoi chowa silai muthun po an ngai sak lo lai tak chuan lian vunga chuan a chem chu phoya kha le ral pui ron thloke ti le bo thak chu a rol ta ngala chutia lian vunga a han thok tha chu
an ni paruk lai ladam an ni bok nen an lo hu phur lo na samai chu ni in e khai ron thok te khai ol sam taka ilu kan hon thei tur chu ani hlo thlak don viawe tia lo chang elin an lo in ring veran loma chuta le lian vunga thleng thla chuan rang em mai hian alo hnai ber chu a in rin ma in a hroka thuk takin a zai sak duaya chu pa in ati sen chuak tur doma akun lai tak chu a chipa a sa sak le chora che zui le tur om lovin a chal chang zui ta hala midang panga te chuan chutia mu po an mu man manglo khopa ranga lian vungan an thian pa a han that ol samem mai chu mak an ti in an zam ru de chu an tol hung dor hloma chuta lian vunga chuan wai kalu chu in hon le ngam si don ange tia aw el zau pa in a han bo pheile dona ma se chung zinga mi tu ma chuan lo ma chon ma sa tu ni chu an ngam ta hau lova an tol hung dor hloma chumi nuwa phei chuan an mei cherken lai chu pa in thim zinga chuan an tlan channel nal hloma thim zinga tlan lau bak lenga tlan an ni boka an in chuiri khuta an tlu thom po ari nok thin boka chuti taka lawa tlan cheta chu lian vunga chuan zui zel ta nge ti lovin ami tha te kianga an ral thuam silai le chemvel chu a khoma hrat chunga te umin mei cher nen chuan aliam zui vele ta ngala thui tak akal hnu chuan khuwa po awa lek to a kolarun eng tlan tia chuan alampana hrat chunga ron kalmek chu rala tang chuan lian vunga chuan alo putheya chu vele panzel tumri lovin aron thlen hun ngakin kongsir mun rem de ulaya chuan alo thuwa nakin dewa chuan hrat chunga chu aron thleng veta lola lian vunga hne na anu chu khopa khata ada thule chu huna chuan a him tur thu te chu a han rila lian vunga chuan chutia hrat chunga nu mun hima a omti a han hriat chuan aveng de hoi hin a hria ma se chu han thoven len na chi ero ani lo triau ka na mun him tak thleng tur chuan ni engemaw zat an kal alangai dona ma se relo te tal hadam taka an om the ani chuan ale pekpo chutiang chuan ati zel theyang ti chu angai tu a engdang ma angai tu thui du ri lawani hrat chungan lian vunga kianga silai funga zet mai an mu chuan kha iwa hlo ting om na ve ti in an fiam zawa lian vunga chuan thilpe ka chuan anei tu in ui thei to lova a ho san nuwa mi lak alo fu ber mai ti in a fiam let ve zawa hrat chunga chuan silai puak thom ka hrepa khau hlei nem miang zat chiange an ni a han ti a lian vunga chuan mi som rual zet chu an ni a ma se an zinga panga an han thi ta ka chuan mi panga dang te chuan tlan chiat an thlang ta zawk ani kha ti in a changa hrat chunga chuan e khai chu nangma ringot po in chuti zat chu i le the ani a ral pui ini hote ti in a fiam le sawa chumi zo chuan zachonga khuwa kalet le angai thlat mai karon ki le vat don nia an ti a lian vunga chuan eng tin nge ki le ngai ti in azota hrat chunga chuan kanu thiro ber mai le kapa silai kan chung ko ro nei chun kan local san dei peka chu han nam le kangai don ani ti in a changa lian vunga chuan chu zong nang ma ikal kapal hau lawang le karon zuyang che tuna chuan inu aom lo dana zachungan melma ini ti a hrethiam vek to anga nangma chawa han pan chi zong ini lo hnunglama mit nei tel la chuan apoi mi lawanga an ti le a hrat chunga chuan chuti anga mi ingai to viau chuan ka hnungi zui karem ti sakang che ti in an fiam zawa chu thu a soideu chau tia chuan an pia tong somnga oma hla chuan silai hi apuak dur maya chumi zo chuan lian vunga beng chu arun thoi fu a
abula thu hrat chunga chala tak mai chuan aron ver sia mai hrat chunga chal chu apor soka selai mulu na chuan ti sen aron luang chuak tuama a hnung lama chuan ni ko hrelovin a tu zoi ngal nok maya chu vele lian vunga chuan hrat chunga chu han boi pui man zia po ani lo ti hria in akianga silai panga le hrat chunga silai chu a chua apia thing chu a phen phei ngal thuaya thing phena a thut pa chuan silai panga chuan amua thun veka man mai thei turin akianga chuan atungwa hloma ti chuan anma ni ron kap tu te chu alo chang rana silai voi khat apua dur ba kha voi khat ma apua le to ri lo wangin lian vunga chuan film khurangai le zual te hria a mel ma te chuan ron ve hualin chaklam le thanglam atang chuan anon ka chil ma yang ti hlavin chaklam le thanglam chu amel ton zak zak renga chutia film khur taka a omlai chuan a ma silai ron puwa na bor vela tang pok khan silai chu aron puak le dura a in phenna thing chu a por soka chu vele lian vunga chuan a omna hmun chu a him rei don lo ani ti hria in thingin a phena an hmu theilo turang ber chuan thinglat zongin akal phei them thema chuta mun oi deuh lai chu a thlenga chuta chuan wak liam thla in kong thlang lama chuan a chuk thla a chuta tang chuan zau taka ve kwalin ngo chunga tang chuan melma ho chu a ve kwal ta tham thama thom dim le film khur taka a ve phei tham nu chuan ni chin deuh maya an ron kana zone chu a thlenga chuta tang chuan thom dim taka ve chhovin melma te chu chhuwa tum mi lo hian a han hnai chho hret hreta nakin dewa chuan investor sar thom a hre phak ta a chumi atang chuan film khur le zualin a hnai chho hret hreta chuta le him kar atanga a han bi chuan anma ni ron kapa hrat chunga kap lum tu te chu a hma lokami ala ka tanga tlan cheta te kha an ni ti a hre thei ta ngala chu vele mi doi je pho mo min ma chon tlang ngam lo wangin ka u nau nei chunin anuna chan pa a tuna chuan an tlan che to lawang a han ti sapa chuta le ave nai zela silai bu thun sa panga le a silai nen silai paruk lai anei boka an ni chu a that kim phiar thei don ti chu a chiang hle a thuilo te ave chole nu chuan chung mi te chu chiang takin a mu thei ta a chuta arim bera tanga tranin nai set sota chuan a han kap thoi maya pakhat chu a thal ngal thoka chumi zoa silai dang chuan pakhat chu a han kap le thuaya chu pa chu a thal le thaka chutia nai deuh mai atanga an thian te pani ka lum an han nia chuan midang pathum te chuan an zengai an chua an tlan chele tanta a ma se lian vunga chuan an tlan chiat hlen a phal hau lo a silai muthun sa chu konga chuan a chho puya konga tang chuan a hnung ber chu a han kap thule thuaya chumi zo a dot le mi chu a kap thule a hla bere ro atin wang nuwa a han ka chuan a bok thlopa ma se thinga lovin a thole a atlan pai tuanga chulai chu wa umin munle muna avasat luma ti chuan asilai chu khom sakin nakina an thian tena an ron hlomatan an ruang chu akal santa a ti chuan lian vunga chuan hrat chunga lo tu zoi ring chu a han deka a pangti chu alo la lum tat maya chu wang chuan a poba hlata a omna tanga khonai ber chu a pan pui ta wanga reitok fang akal nu a thopo a sabat to tia chuan peng pakhat hi a hmuwa chu kong chu a bel ema wangin a zo topa arin angein khokong hi alo ni a rewak lawa chuan khodai hi a thlenga ta chuan hrat chunga chu a han kata maktak main alo la thowa aron room le de ngat thin boka chu vele lian vunga chuan man mo takin khuwa chu alu puya in lo ma sabera chuan
tran puina adil nga zung zunga ti chuan chu hmuna chuan hrat chunga chu an lo enkol sak zui ta nga la chung khomi te chu dam lo enkol thiam tak mai khuwa an lo ni a an zinga pakhat chuan hrat chunga hliam chu a han ena a chala silai muin phum tut mai chu a han bel chiang vela chuta i thin pa hliam hian a thuak a thleng lova a chala silai mu lut hian a ngong thuk vak lova chu wangin silai mu hi kan la chuak anga adam le thuai mayang a han ti chu len vunga chuan chuti anga a unau panei chun ral kuta thito emo ati kha a lo la thau lo ti a han hria chu a lom lu tuka van lam enin anui suka a han ngai tu le ta an ma ni ron kap tu a ma tlan chiate kha eng waron let le ngam nge mo an ni le ti in angai tu a khatiang mi hring tlan chiana thin lung na ya mi be ching te kha mi hla om tak an ni ti in angai tu a chan po tlan chelen tura angai wanga thlamuanga an om la ya khatianga an non let le ta si khan an hla om zia alan tir ni in a hria ani ti chuan chu hmuna adam ma zonga an no en kol ri turin hrat chunga chu hmuna chuan anu chiaria ti chuan ama chu a hole taria